ka channel clear tu zong zong te in zawa in chibai le vek ule tuntuma chuan martial arts film munom tak mai ninja assassin ti kan en ho dona atop thleng minlo thlir sak le theu don nia tin hei ka hritlang ka o chang khop mai minlo hrithiam le ram ru o ta tu dor lo langa chumi dor hmak tu chu putar thiam tak mai ani gangster no pang lam taksa te tu a chut lai chuan envelope hi an ron kenga chu gangster pa chuan enge ni a hredo hle mai ma se putar pa in an hu chuan a phun sa hle a black sand chuan khovela ninja nun rong ber local tour ain tir ni ti in a soi nga mana lo tong fu to in ama nen po an lo om ji a hreturin anin beito lo ni gangster pa chuan oi lovin mindo izep takeni anti chuan putar chuan a korzu hlimin a oma ser ninja hoin an siam sak chu a hua a pian tir atangin alung ding lama om lo wangin voin thleng radam thei ani thu a soipa bok chuti lai tak chu mi pakhat lu chu an ron chok mok mai thejan chu mun tina budar nuain in chung atang chuan sui a ron tatha a mi pakhat chu pot chaudain aron chukle chuan atak sabung chi aron thleng thato ani ninja chu thim thama omin gangster ho chu adu na lai laya aron chok mok mai chulai om ho an thi do vek nu chuan ninja chu bangkil thim lamatang chuan aron lang veta japan rama ozunu clan lo langin ninja clan ani a an ho tu pa hi minun rong tak lord ozunu ani heng clan ho hian khovel mun sang atangin naupang alman khoma heng naupang ho hian training ro thap tak mai machanin an seilian don ani khovel ho tulu ho chuan an threlar le a an hminga po ninja assassin tia voin mina zong ero chuan an threlo thung tu po rangkachak pound zavel nei chuan heng ninja assassin ho hi an hayar theya an mi thadu chu an tha tir mai thin ani ozunu clan ho hian thim thama hian kumza chuang na an lo thok to a heng mi challang ho thina hian mo phurtu ni in Russian president te Japanese prime minister tele mi poimo ho tam tak te nen an kutnu vek ani tu po an chanchin threto chuan an lau thei hle bok lord ozunu chuan mithar hme hriat tirna anaya a ming chu raizo ani anule paten an hlam chhi ni in an kla hian an lutta ani ozunu hian raizo hi hruai tu thatak ani thei ring kata chu abei sena wang chuan raizo training chu abei harsat bik thei hle a raizo kumso malotin chuan a taksa chu a thilti suala wanga hramna nu ma serin a khat vek to ani ninja ho na ngei tur thom nei lawa khosak chu zir harsa ati hle a chuari thea te kalin ati theilo wang chuan hramna ake phada chuan atuna sa hle bok zana chuan akina wang chuan raizo chu amuhil theilo ma se voi khatna tan du sakna tongin nei chanau pang pakhat chuan akeya damdoi aron noisaka chunau pang hming chu kirko ani anjinga ninja training ve thoni in heng no pang te hi tur zuaw lo tura je tir ania ma se kirko hi chu adang lambi klat mi tha soi sakte chu an kan kalphung ni ma se adu ve tlat lo ani hunte liam zelin raizo le kirko de chu anron seilian ve zela in bemang lo ma se an veng ton zel thawani raizo chu an zinga thiam thei ber ni chho zelin ma se voi ka chuan training na an senior takesian phakar taka acheda wang chuan raizo chu atloma ma se an master chuan lo pom thoin an net wanga pu in raizo chu a hau hrepa aku zung tang chuan na tak main raizo na ka chuan akom sakta raizo na til tuk chu a train na samai zan kho adam doi lama en kol na dong lo tur tin akal santa zinga ozunu tho chuan raizo chu training tura lo in pe effect to in avamua te sa par tang thaya wang chuan a chuang hle ani raizo chu an training na chuan chebon chhozelin mituam chungte chuan ain sur puite chu a hne chhozel buka kirko po chuan a chuang hle ani kirko chuan ozunu zeptin chu a soi sel chhozeu zewa an dan te chu bo chhizeu zewin raizo chuan
an ho tuin a hriat chuan atan a hlo omang tia hrilin alung an lak chu sak mai ang ti thu an hril chuan kiriko chuan tu man an ruk thei lo thu le athin lung chu raizo chuan a kol dei thu a hrila training anei le chuan atum pui chu chemte soi sa tura ti ania kiriko chuan ti du lowin ozunu thin rim chuan a hmaya chemte in a zai sakta tan ina an khung hal bok raizo chu aru ka chuakin kiriko hutur chuan akala tui in turte a peru bok ni aliama zan khat chu rasur bur lain kiriko chuan tlan bo tumin banga lon atuma raizo chu zui ve turin a thlempa bok ma se raizo chuan lo du lovin an klenta na om chu atlang zoka kiriko chu atlan chuak ta reilo te a kiriko chu man nei in chulai om zong zong mu lai chuan takesi chuan athin hnu na vitlang zokin kiriko chu athita chumini chuan raizo nun chan ve chu athi ve ngalani kum aliam nuala Berlin Europol headquarters lo langin forensic researcher Micah chuan ninja clan awm thu chu hrichuaka chu thu hlo om zia hlo chuan a senior Maslow bula chuan asoya ani chuan lo oi lowin ninja organization mi hausa te chawin an man thei chu awm a ring lo ani Micah chuan report chu huin kovel ram hro tu lian tak tak te poisa le mi hriat lo thita te nen a in zomna chu hrilin a hua Maslow chu lo tui tharin chanchin zir chian zel chu atumta anu loka KGB agent ni thin 17 chuan chuting ang chia chu atong ve ti te an threchuaka ana thona chuan hriat a hlo ve le ming chetaka ana thona tanga choltir ania tha ani zui bok raizo lo langin Berlina apartment hluito taka chuan a khosa ve a zingtin a masterin a zirti rangin training anei zia bokani nikhat chu dora insutura akalna chuan meche pakhat atong fuwa kom nuam tak anga lang ni ma se ninja ani ti chu a hreru thuaya insualin ain beita vak mai anu rei vak lowa chuan washing machine atanga thilo luang chuak aron langa achunga chuan mechenu taksa chu aloin herkol vut mai Micah chuan investigation chu kalpui zelin agent thita nu pui chu avamua chunu chuan apasal kha mi huaisen tak ania khatiang hming chiat na om hnu khan engkim adang lamta ni tia soin apasal chu adoi ta ema kongka de chu atlem bera kalna pahni zel anei tira in kil thimlai te po ti eng vekin mun thimlai reng omloin ninja tan po birunga tur omloin asiamani chute chung chuan zan khat chu light te chu ron thim vekin apasal chu an that ta thawani tin asoya atu ka chuan Micah ha thona chuan official pakhat localin aron endika Micah chu atana tul lawa enrol thuglu tuk thu chu aron thrilani chumitlaya Micah ho chuan an veng chunga karena omlo ti a hmua film khor takin torchlight nen a room lampanin a chawa aruma alu chia chuan ninja chuan alo be ngal vanei thak takin chu ninja pakhat hian aron beya ain sual khrepa athatta ama ron chantu chu tu dang ni loin raizo aloni raizo nun hlui lo langin mi thattura akal na saber aron langa athin rimna zong nen au chokin a target chu athata amisona zonu chuan inchunga chawin clan dangtenen ain mua Lord ozunu chuan a chuan thu te soin an kalmaya arin lo deuh main raizo chuan a bei thuta kyoketsu soge anti blade mang chuan a hmai tanga amit thlengin a zai sakta hloi mai ninja dang de chuan raizo chu bei ngalin inchung tang chuan raizo chu atla a vanei thak takin raizo chu tuyatla in adam chuakani adam fel hnu chuan an clan chu hnung chanin an mani kalzong chuan a khosatanta Micah nun na chan himna chan po ani Micah le raizo chuan hotel an pana ninja ten rim hriat na makdang lam tak an nei wang chuan an rim an hriat theilo nan an thom hnote chu an thlaka Micah chuan Maslow chu callin raizo nen anam dun thu a hrila Maslow hi raizo man tura ti ania
an mi zon ber ni lo ma se raizo man na tur thupek chu azomangai thawani an pathuma in mu in an kalzel dan tur an soi ho lai chuan light aron eng thuta police ten raizo chu ron hual ngal khupin an manta ani raizo chu room pakhata da ania akut chu phuar be ni in light in an chhun eng kul bok maika chuan maslo chu raizo an manawangin a chhu chala ma se maslo chuan chulai mun chu raizo tan a that jok thu in alo chang zan alo ni chuan maika chu raizo bula chuan avakala tuite intirin raizo chuan ama thattu tur ninja ho chu reivak lowa anron thendon thu a hrila maika chuan maslo chu warning tumviau ma se atlai zota light churun thimin ninja te chuan thimlai tang chuan anron betan ta police te chuan sila thatak tak te mangma se mulowa kap anni miaw wangin omjia omlem lo maika chuan raizo phona chu aphel sak chi ti chuan anron be ngala athiman lo chi ani raizo chuan maika chu tlan chetur chuan a hrila raizo chu an klen zinga thiam berle bon berni ma se beiron ani ta ka chuan atana ha thakin har se ve hle ani chuta takesi nen chuan konglaya in bein takesi chuan angun nam chuan raizo chu tha atuma chuti lai tak chuan maika lo thlengin akar chuan takesi chu aron super lop mai raizo chu hliam na sa hle ma se damdoi in kal adu tlat lo wangin maika chuan hotel apan puita abula chuan thru in atang kai lo em awang chuan ngai damte adila anunna achan himsak awang chuan lom thu a hril bok chuminu chuan tracking device chu porin police te anana chu a hrila ma se police te lo thlen ma chuan ninja lo langin raizo chu an lo la bota ani police an lo thlen chuan maika chia chu an ron hmu'a minute som liam ta khan an ruk boto thu a lo hril ninja ho mun puya chuan raizo chu Lord Ozunu ma chuan an hruaya Ozunu chuan atop nan ngai dam dil turin atia ma se raizo chuan lo du lo Ozunu chu athin rim hlea raizo hi om lo huna ama thak tu tura a hual ani awangin athin rim azual lebok raizo chu kiriko anti hlumna bana chi khan phor be ania Ozunu chuan finger jabbing technique nak kom style ngei mang chuan raizo chu voi thum akoma mithen khatin voi khat po an thi pui line raizo chuan voi thum po adol zotlat raizo chuan thisen phu chuak thotin chumi rol chuan an chhuina device chu aron phu chuak tel bok ninja ho in rin ma chuan maika le police rol chu ron thlengin an ron sapatal an ni ber mai ninja tam tak chu ron thatin bom an ron manawang chuan ninja tan po thim thama bi rukin omzia nei lo ninja tam tak an thi rualin police tam tak po an thinwal tho mai chuta le raizo chu takesi le anautinen chuan ain machonta nasataka in bein raizo chuan takesi na le chu athat veka takesi nen in beile shepin atopa takesi kujung tang chu choksak mokin angong chu atan sakbok ato bera raizo an ahmason le tur chu an master lui Lord Ozunu chu ani Ozunu chu room chunga midangan thi laya thamuan mel taka alo thu hi raizo chuan awahmu'a Ozunu chuan athiam thil tilangin mitkhapkar lekin abo ngal dai mai olsam takin thim jing tang chuan raizo hnunga lo lang le in raizo chu olsam tak takin anam leng dor mai chuta an ngun nam chula chuak ve in ain sual chunzom le ta Ozunu chuan ngai dam dil na hun tha voi khat apelia apa ani thute a hril bok ma se raizo chuan tu fama ani lo thule Ozunu atha vele anun na tan avoi khat thok lakna masaber ani don thu rilin in be tur chuan ain pan hnai le ta Ozunu chu thok le khata abole ta dai mai chuti lai chuan maika lokalin raizo pui atum aloni Ozunu chu ronang le thutin maika chu aron beya anung lamutang chuan aron vitlang zok mai raizo thinrim na chuan chakna thar ron pe in Ozunu trik ang chu aron mang ve a Ozunu chu adu na lai laya azai ve ta zai mai atopa chuan raizo chuan Lord Ozunu chu adara vit thoin apir thler ta duai mai le raizo chuan maika chu pon lama pom chuakin
paramedic te chuan an endik ngala maika hi alung dinglam panga omsa apiang alo ni ve hlo wangin a thi lo phata ani atopa chuan raizo chu kiriko dudan takin banga chuan lon chhoin boruak a hip tawang wanga ka video te min ngai hlut saka munom ti vak lo chungpua milo thir sak ram tu te chunga khan lom thu ka soi tak meu mewa video dang te po milo thir sak le zel turin in khongai na karon ngen le mol ani tin subscribe lam te kha milo war sak le ula like le share te comment te po kha ati thei vekani ti kha milo hriat sak le theu don nia